Vawiin hi March ni 24, 2024 Pathianni a ni a. Nizan khan Saitual District Sihfa khua a Pu Lalbiaktlinga a pa H Thanzama te in chu trek in a deng a. Pu Biaka te in hi trek hian a deng chhe viau mai a, an fapa pawh a hliam nghe nghe a ni. A pawi kan tiin kan tawrhpui tak zet a ni. Pu Biaka te in trek in a den chhiat dan video tawi te kan thlir ang a, chuan in neitu Pu Biaka kan biakna voice record kan ngaithla chhunzawm dawn nia. Hei Pu Zama te inah kan awm mek a. Trek ina den chhiat vel hi hei heng lai tile te hi a keh a keh vek mai a tin helai skirting chunga englo hi helai hi hei a insawn phei dawr bawk a ih a liang hi a liang ti mai la. Tin khilai tile te khi a keh a, heng lai bang te khi khi a hang niau nuau mai a, electric line a zawh zui na nia tikhian khi khi lai tile te khi a keh a chuan. Helam te hi hei ceiling ceiling electric line zel a zawh a ti a hang nuau mai a khing lai te khi chuanin aw hei electric hrui te hi heti hianin hengah hian a bung hmawk mai a. Saw lah hian tui pump khawl kan dah saw a man bawk a. Aw tui pump khawl te a lo man bawk a ni. Heng laiah hian hei laia mi hi a kang chhe vek a ni. Tichuanin pindan lamah khuanin an eh aw main switch hi hei helai mi hi a puak chhe vek bawk a henglai hi an thawm an thawm vek tawh a helai bang te hi a keh chhe vek tawh hnu. Tukina an thawm that leh tawh a ni. Khi khing lai tile te khi a keh a tla vek a ni. Khi lai khi a rawn thawh na tan chu nia kan hriat chu nia. Aw khi lai tak khi a rawn den na nia lang chu a nia tihian thing hi a rawn zui thla hetah hian. Tah hianin Mabiaka fapa upa ber a mu a, ih aw a biangah te khanin a thi deuh tiam tiam a, a biang bang ban bul te aw ceiling te pawh hi hei an lo thawm tawh a zing karah eh thenrual tha ten heng te hi a pawrh chho vek. Ka ni a, ah a mak khawp mai a, hetah a pa inthiarna saw septic tank te saw ti sawnin eh a englo laiah saw a keh a, bang saw ti sawnin a keh vek bawk a. Tin lalṭin te pawh hei a nghawr a nghawrna chimni te keh vek a ni. Tihianin khing lai hi tile te eh a keh tam mai a kan sawi kan hmu vek seng awm lo ve. Heng lai te hei tukverh darthlalang te pawh a keh nual a ni. Hei heng ate hi. Tihianin a keh heu ho mai a ni. Aaa a mihring engmah ti lova damlo em ih nat thihna em thleng lova an awm hi a ropui khawp mai ka ti tawh e khalai. Aw heng tiang vel hi a ni a ih thihna em thleng lova kei Pathian venna An lo chang hi kan lawmpui a ni tih kha kan report thei a ni e. Aw chibai Pu Biak. E chibai le chibai le. Umm. Kan lo hriat dan leh video kan lo hmuh ang khan nizan dar a 12 bawr vel niin an sawi a, in in kha trek in a deng kha a chhe nasa mai a hmun hran hran leh tile keh te electric wiring zawng zawng te chhia in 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 kha a chhe vek mai Tih kha kan lo hmu a. E, a nih chu a, aw. Engtik a thleng nge in mu tawh em tih lai te kha sawi awm i tih ang kha min han chhilh dawn mi niang le? E, aw le ni e. Nia hei nizan zanlai dar 12 leh minute 45 khan kan muhil tawh a, kan mu tawh a. Chuan a hma pawh khan ruah rawn sur vel kha chu kan rawn thleng tur vel kha chu kan va la tho leh tho a, dar 11 chho vel bawr a niang chu maw khang vel bawr te khan chuan kan mu fel kan muhil fel tawh tichuan nia thawk leh khatah khan ṭek hi chu in dan hleih theih lo va a rawn ri thuai mai kha a ni mai a, khatah khan kan harh a chuan current hi kan nei lo hrim hrim a kan khuaah khan nizan ah kha Chuan khatia trek lo tla khan hemi kan meter bawk hi varanda ah hian kan han kan dah a, chumi a chu chumi bul mai ah bang chhul ah chuan kan fapa hi a room a nia, tah chuan a mu a, chuan khami a lu zawn chho inchhun leh liang lai hi a rawn vawmna lai deuh chu ni maw kan tia hnu hma a awm a, a khem a bal deuh a chuan a thingzawia pawh hi a fip a keh deuh te hian a awm a maw? Chuan khatia rawn ri thawmah khan nia lo mutui han harh zawk ta khatiang kha chu rei ring bawk si ah khan Kan buai ang reng khawp a, tichuan kan nupa khan kan han tho nghal a, tin ka u te hi rawn zin a, sitting room ah hian an mu bawk a, an ni kha an thawm nghal a, kan tichuan bedroom lam a mu kan nih vang khan kan nu khan ka pa room ah khan a kal vat a ni kha, ka pa kha eng nge i an a ti a ni kha. A lo tho titih ve deuh bawk a niang a zuk hmuh kha chuan a lo bungbu deuh khan a awm a, mahse an biakah khan engmah ka ti lo e a ti a. Chuan kan fapa room kha a bang hi plywood in tian kan han ping na laiah kha a lo tlu deuh nuaih bawk sia, ani kha kan han en leh a, ani pawh kha amah khan a lo insaseng a, Eng eng emaw a room a thil vel a kha lo indah fel la chutih rual chuan kan va hmuh kha phone light atang mai khan ania hemi a hmai vel a kha a thi kha lo awm deuh nuai sia tichuan kan han bia kha ani pawh min chhang a engmah ka ti lo e a tia hemi A bek vei a ding lampang leh a ban bul thla hi a lo chik thi khan a lo awm a, chu chu a trek in a zuk sawk ai mah chuan khami a room ah khan a charger kha phone charge si lo khan phawi si lo khan a lo invuah sa a, khami puak khan khatia mu laia kha A vawh a vawm a nih kan ring ta mai mai a. Ang vel avang khan a lo thi kha a lo chhuak hlauh zawk khan khami check current shock tura kha amah pawh khan a nep deuh zawk a nih te kha kan ring ta a. Tiang chuan ani pawh kha him takin a awm a. Tichuan nia sitting room lamah khan ka ute khan lo tei hawi a an lo buai ve khawp bawk a. Tichuan khami kan meters bawk a tang khan hetah a inchhung cut out khami kan dah kha a rawn sawk puak vek a tikhan inchhung wiring kha chu a zawh chhuak khi ni deuh vek mai a chuan a kang kang mai erawh chu chhuak lo va chuan hetah pawn lampangah hian tui pump na khawl te hi kan hman ngai vak lo hi kan dah a, chumi chu engmah current leh ia inzawm pawh a awm chuang lo a kha, thil danga kan dah khuh vek a kha. Kha kha kan nau pakhat khatia inchhung kha a khu khan a awm luih luih mai bawk sia. Kawngka a han hawng thaw lengah khan chhak lampang kawm chhak lampanga khami kan khawl han dah te kha a lo al a tia han hmul hlauh a. Chuan rang tak khan Bucket a tui awm lawk sa kha kan lo neih hlauh avangin a han phuh nghal a, chuan kan fapa pakhat nen tikhan an lo bei bawk a, kang mai chhuak lo chuan kan han awm ta a, tichuan a bang tile hi phek a phek puitling hi chu phek nga vel hi chu a keh a, chuan a dang a hi chu a nghawr hrik ang chi a kha hmun hrang hrangah hian a khi han keh chi darh chiah lo ang kha a awm ve nual bawk a, chuan kan sitting room a chokut leh skirting Khami zuk inngahna lai kha a chokut a kha tlem pawn lamah a chhuak ta bawk a maw? Chuan tukverh darthlalang a hi hmun 14 vel hi chu keh ang a, tiang vel chu a keh bawk a. Chuan A bakah chuan nia a ceiling ah hi bedroom lam hi eng nge ni chher rek puan ang chi a a ceiling puan ang chi a kha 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 kan hmang a kha kha chung lam zawng hian tian a inhlip chho deuh purh bawk a maw aw chuan a sitting room lam hi chu tile kan hmang a mahse hei hi chu a khawih lo hlauh thung a tiang chuan A uaring hi chu a sawt kual, kang dum kual ang hian a awm kual deuh vek a. Kan fridge leh machine hi chu plug hi kan lo phawi hran lem lo a, hei hi tia hmel en hi chuan engmah han him dam lo lai chu a awm hran lo a, amaherawhchu chu chhung lamah hian engtin nge a khawih chhia em tih chiah hi chu Current te kan la neih loh vang hian kan la test lem lo a. Chung chu a chhiat dan tlangpui deuh chu a nih mai a, chuan electric bulb chung lama tube kan han dah ho a hi a rawn vawm keh darh bawk a maw? Tichuan a mihring lamah hi chu kan him e. Aw, a ni. Amaherawh chu a ri hi rin em avang hian kan beng kan hriatna lam hi chu tun thleng hi chuan la ni deuh mep mup hi chuan kan la awm tlang deuh a nih hi maw. A ni chu a, a pawi hle mai a, a zia lo hle mai kha, a pawi hle mai a, rin aina chhe nasa leh nghal a kha kawngkhar eng nge a frame kan ti dawn a ni tukverh entry te kha a kau nasa mai bawk sia video kan hmuh khan. Nia, lai velah hi kau ve nual bawk a. Aw, a zia lo a pawi hle mai kan tawrhpui hle mai chauh a. Aw, nizan khatia tlek a tlak lai khan ruah a la sur lo nge sur tawh? Ruah sur tawh hnu lam deuh chu ni aw, ruah sur zawh aw. Ruah chu tla chiah tawh vak lo. Aw, ruah chu tla chiah tawh lo aw, ruah sur zawh hnu lam a ni mah tawh aw. A ni tak chu a ring dawn si a, tin kang mei chhuak lo kha Pu Biak a van lawmawm em aw. E, kang mei chhuak lo hi aw kan lawm, tin current kha a awm lo a kha kan vanneihna pakhat a ni bawk a. Aw aw. Chuan nia hei hi a hruipui atanga khumi a current kan han pawh luhna a ban atanga rawn zawh kha ni lo a. Chuan hemi a hruipui nia kan han pawh luhna hi chu khatia a meter box atanga cut out atanga a hruipui Zuk zawh thla khatiang anga inpeih chhuak kha ni in kan han hria. Kan electric lampang duty te pawh tukinah min rawn en sak nghal a maw? Chuan hetah a line atanga rawn zawh chu ni lo ni hi an ti a. Chu chu hemi kan pawh luhna, hruipui atanga kan pawh luhna a cable hemi phei hi chu hmuh tur a awm lo. A phit zo nghal vek a nih kan ring a maw? Aw. A mak hle mai kha a zawh dan ka ren a zawh dan zawng zawng te kha a chhe vek mai a kha. Tin kha bathroom a inthiarna an keh chhia leh zel te kha a thawh dan a van mak ve le. Ni e, e a chung lam zawng hian a pressure hi awm zawk em aw te kan ti mai mai a, in chung lam hi chu a rangva a nih avang khan a kilhna hi tian a dawk chho hlawm deuh a maw? Ehe, aw. Aw, chu chu ceiling, ceiling ah sawi sak danah hian heti zawnga chung lam zawnga invawrh ang deuh hi a nih hmel a maw? Chutah chuan ka ngaihtuah zelah pawh ah. Kha kha hnuai lam zawnga a pressure a kha rawn kal ni ta sela keimahni tan tak pawh hian a nghawng chu na leh zual dawn ni hi te kan ti mai mai a. Aw aw. Aw tiang vel kha kan nia hei a tukin zing khawvar lamah hria hria te an rawn pung khawm a hei a lawmawm khawp mai a mihring lam Nunna chan kan awm lo lo a Pathian zarah. Umm. Ni e, nunna in chan lo te, in an kang chhunzawm lo te kha a van nei thlak a van duai chungah a lawm awm letling phian a. Tin, in fapa kha thisen hial chhuakin an awm a, tunah hian enge amah effect han nawm lohna maw, ngaihthat lohna maw an na emaw a nei em? A nei hran lem lo ve chu vawiin chawhnu lam chawhma ban khan a saitual ah doctor va in check up tir reng reng ang an tia, kan va kal tir a kan nau pakhat in a va kalpui em aw. Amaherawh chu doctor lam kha nia eng emaw an lo chawlhni te ni bawk nen An lo remchang chiah lo nangin phone hmangin han inbia a, chuan damdawi te an rawn chaw a, engmah chutiang ang a hei harsatna lian tak chu amah chuan a nei lem lo chuan kan han hria amaherawh chu a beng kiu khatiang ang la awm a kha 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 a la reh lo e tia. Aw, a ring dawn si a ni e. Meitin rin ai tak khan a chhe nasa sia han hria hial te pawh ngai lem lo maw i ceiling leh khatiang vel A kil te kha a nghawr nasa sia kha kan hmuh ang khan Aw. Engtia han tih chi nge niang le? Ni e hei hi hei chawlhni te ni bawk nen. Umm. A ni e chutiang a han thiah buai buai lutuk chi chu awm lo na chungin amaherawh chu Thil inchuk rem lo deuh lai a nih tawh avang hian eng emaw lai lai hi chu han kar chhiat deuh hi chu kan ngai mai thei a ni. Ni e, a hmuar na em ei tawh. Aw, ni e, marawh chu hei a thawh dan te ngaihtuah chuan kan mihring kan him a, kan in te pawhin tuar tho ni chungin Pathian venhimna kan chang a, kawng leh lamah chuan kan lawm khawp e. A van duai thlak hle mai kha. Tin mak ka ti em em chu hmun khat mai khawih lo a kil tin mai a va nghawng lai te kha. Aw, a vak kual e ka ti mai a, chu kawmchak a kan tuipawm khawl dah engmah chutianga inzawmna nei hauh lo a pawh kha A han pawn lama mi kha han kang, a han khawih tel tlat lai te kha maw a mak ang reng khawp a. Vanduaina khuarel chhiatna intawng palh hlauh mai a, pawi hle mai a. Midang kha enge an beng han nuam lo viau te kha an awm hran em in fapa lo kha? A awm hran lo e, chuti taka han chhet ang lutuk chuan a awm lo a, tin ka pa erawh hi chu kum 80 chuang te a lo ni ve tawh bawk nen, aw a ni hi a bul hlai mai a ka fapa room bula mu kha a nia, mi dang ai hi chuan a beng hriatna a hriatna hi chu tlem chuan a la chawmawlh deuh Ni chuan a lang a maw? Ka nih tak chu a van ngaihthlak awm ve. A phone ring tone han a ring pawh lo hre mai loh lai te kha a nei a. Aw amaherawh chu an kum te lo upat avangin beng lam te chu lo chak tawk lo ve tawh hrim hrim na chungin hei hi chuan tlem chuan a la ti vel chhah deuh a, amaherawh chu kiang ve leh mai turah te pawh kan han ngai a, chutiang a han buaipui ngai em em hran lutuk chu keimahni ah chuan chhungte dang pawh an awm hran lem rih lo ni hi maw hei. Aw. I pa chu ka van khawngaih aw upat na lam beng chak lo tawh lamah kha chuan a ring lutukin a an sawk a chu a awm hle mai lehzual a na. Ni e hei a ni pawh A tha khawp a nia. Umm. Lehlamah chuan current awm lo te kha a van neih thlak zawk em aw te ka ti ka ngaihtuah current awm lai ni se a hlauhawm zawk ang em aw ka tia. Ni e, heng te zel pawh hi kan van neihna zawk te pawh ni turah kan ngai a nih hi. Aw. Pathian kan nei a, mah mi te him chak khawp a hei a, a lawmawm khawp mai min khawngaih tu te, min lainat tu te an awm a vawiin lam thlengin hei a leng kan nei kal reng a, tin han siam that ngai ang chi, han thawl ngai ang chi te pawh hei min rawn tih rem sak zung zung a maw, thenawm khawvel te a khawtlang ang te pawhin. Hei min buaipui nasa kan lawm khawp mai. A nih tak chu ni e, Mizo nih hi nuam a thenawm khawp em hi hi thin a ni tawh. Aw ni e, a lawmawm tak tak a ni. Chifa kha Saitul atang han KM engzat nge kha? KM ruk, KM sarih vel bawr a ni e. Aw aw. Aw, a hla lo. A ni tak. Nia khan han inzawh takah chuan in engzat bawr vel nge nih kha? In 226 ah hi chuan kan inchhal ve a. E aw. Aw, 230 hi chu kan la ting chiah lo deuh a nih hi maw? Aw. In van duai tawhna ah kan tuarpui hle mai cheu a. E, a lawmawm lutuk e. Thihna te, chhiatna nasa zawk te in tawng lo hlauh mai a, a thleng lo hlauh mai a. A laiah chuan a lawmawm viau a, in fapa pawh chu engmah effect leh natna tha lo zawk te thleng lo hram se tiin duhsakna te kan han hlan ni sela. Kan han sawi bakah khan enge han sawi tel duh hram te ni em Pu Biak? Ni e, chu kan han chhiat tawhna laiah hi chu kha kha Report theih tlangpui chu ni mai se la maw? Chuan ni e a, tia chhiat han tawh hian a mite kan lawm zawh loh tehlul nen hian mite thatna leh khawngaihna kan dawng nasa a, tawngtai puina te pawh kan dawng nasa a, inah te pawh a tin thil pek a sum leh pai leh ei leh in tur thlengin Kan dawng a, khai kan phu loh malsawmna kan chhiat tawh laiah hei kan hmu a, tin Saitual lam te hei khaw thenawm atang te pawhin tlawhtu kan nei a, heng te hi kan lawmna tizualtu a nih zel ta mai a nih hi kan lawm khawp mai, tawngtai puitute leh thil pek Ka hualna min tihsak tute chungah lawmthu te pawh kan sawi nghal law law nih chu. Aw, Mizo nih hi nuam thin e. Pu Biaka te in tha deuh lo nei leh ula, lo dam ula, lo hrisel tha ula tiin duhsakna kan han hlan cheu a, chanchin kim chang te kha min han hrilh a, a kan lawm hle mai aw. Aw e, keipawh le ka lawm lutuk e. Awle awle.